Awle hei vawiin chu July ni 15 nia hei aw tomato kan lo dawn a aw hei ten kan nu hian lo lo char char sela a hmin ve nual tawh a chuan vawiinah hian kg ah sawmriatin kg ah sawmriatin kan la an an la dawn a ai kan lo nasa dawn ni aw vawiin chu ai vawiin chu a nuam deng deng dawn khawp mai mahni eh thawh rah mahni thawh rah kan seng dawn a ni a hei vawiin chu um nuam ve nuam ve khawp mai eh a heng te chu a va it awm ve aw hei eh deng deng mai a hei eh nuam dawn hle mai a hrisel tha sia um tui dawn bawk sia eh khi thlak lam te pawh min nasa khawp mai a hei a va lian deng dawng ve hei hei maw eh va hrawl tha ve hei rah hnem lutuk hei min nasa khawp mai khi chhak lam te pawh khi nuam dawn nuam dawn viau a nia. Vawiin kan tomato lawh tur chu a then lo hmin ve tawh khawp mai a hei umm aw hei karah a vei mim te serthlum te awm bawk a hei hmin hmin nasa ve tawh khawp mai khu mithlang lam te hei heng lai te pawh hi tian hmin ve nasa tawh khawp mai he lam te saw saw lawmawm ve khawp mai tray hnih tray hnih dawn chu kan lo der a ni tray kan lak belh leh ang e phawt a. Tin khat lo leh tawh a hei tray hnih ka dah tawh tian a hei rawn chhung leh dawn a tray ah hian chuan tray ah hian kg 20 zel a ling a ni a tui hnai tui hnai ser ser khawp mai aw e tui dawn lutuk um aw hrawl khawp mai engtin kan lo kan lo zel dawn a ni um. Len len khat len hnih len thum aw len thum kan lo tawh a len thum aw len li ang anih chu len li kan lo tawh a a nuam ve khawp a ni hei te pawh hi la awm ve nual mai lo tui hnai ding dawng khawp mai tui viau tur a ngai ang hei. Tui dawn lutuk. A saw saw a rawn lo phei dawn a ni aw. Kan hun tui dawn ser ser khawp mai. Aw hei kan lo chak khawp mai hei tomato rah a tha lutuk lo nen hei khawi maw nih kha chuan hei lai vel ami hi ten lo lo dawn bawk a ni chhuk ang mi loh leh phawt dawn um ni ten ṭin ah kan dah tlei berh ho nia um tui hnai ser ser khawp mai a lawmawm khawp mai um um tui hnai khawp mai. He ti sawn lo helai lane chu lo lo phei leh tawh a nih hi hei thlang hi helai sawn lo la lo lo va hei helai hi aw tho hman lo ta lo a ni hei hnim karah pawh khu a hnung khan ti lang chhin teh hnim karah ho kha tha tho em e khu hnim karah pawh a tha ve khawp mai furah pawh hei tomato hi a lo tha thei khawp mai. Aw, a peih tan chuan eizawn nan chuan a tih chi ve viau a ni. Umm e lo ngheuh ngheuh mai. Aw ṭin a khat leh ta dawn a. Aw helai kung a lawh chuan a khat dawn a. Chuan kan pu thlang a thlam ah eh kan chhung a nakinah hei ruah sur avangin lei ten a per ber a. Heng hi kan thu fai leh vek dawn a ni. Umm lai chhan thlak chuan min vek ang umm chuan lo zo leh ta a hemi len hnih hi la awm a helaiah hian khu mi kawng thlang len khat nen khuan loh khat vak chi pawh an lo tla duh lutuk ang a helaiah hian a chhung leh ruih ruih dawn a ni chhung ruih ruih dawn. Umm kha kha lian asin a phir kha a khaih a umm le khule kan pu thlang e hei te hi sawmhnih bawr vel ni tin aw teng khup a teng khup a hlahna te thing thit phawt tur ni ta in put dawn in chuan hei hi heta in vuan anga tah nen hian tin chuan one two ti hian tin um le kan chhung zel dawn ni thlam ah tin den den mai a um kan chhung zel dawn ni thlam ah kan chhung reng a Pu phei tau tau mai. Oi lum lutuk ka thlan a dir zung zung mai. Tikhan train zah na nge train ngahna Aw. Train ngahna maw ni tawh. Umm. Aw hetan dah tawh mai aw. Umm. Kan lo zel dawn e. Umm e atlet atlet tha ser sawr khawp mai hei a mawi khawp mai amah hrim hrim hi hetia en ringawt hian a it awm hei a chak awm khawp mai aw organic chu hetian a tle sur mai a ni umm. Nail polish rawng hnawih ang mai a tlet hian a tle sur mai a ni a it awm tui dawn khawp mai hei eee tle sur sur mai umm mahni thawh chhuah mahni thawh hah rah a han seng ve ania a lawmawm khawp mai Pathian malsawmna a ni e umm an lawm khawp mai. Awle hei eh tuini lam chu eh kan lo zo tep tawh a helai kawng chhak tlem leh eh kawng thlang kawng thlang hi tian hei helam kawng thlang hi lawh tur a lo awm a khu kawng thlang hi tian lawh tur a lo awm bawk a tian chuan. Khu lamah ka u te ka u te thlawh hma lampangah aw hei helai te pawh hi te an la hmin ve tho a hmin chu umm thlawh hma lamah engzangin lawh dawn hrim hrim a ka zu la ve dawn a ni hei mawng changin kan nun thlang lam hi lo lo leh dawn a ni umm aw tian kan thleng tep a an lo saw lai bike sen lo awm na saw an tomato hmun peng a nia aw ka u te hi tomato hi kuminah chuan nei tha ber turah ka ngai a umm hei he tlem azawng chu an lo chek chho ve tawh a ni hi saw lai sawn an lo dah a aw khu lai khu an thlawh hma chu ni ta a ni khu khu aw helai an lawh hi kan en lawk dawn a ni. Khu e rawn phur chho ut ut mai an pain aw hei helai hi an lawh tawh ho an dan ni ta hei tui hnai sar sar khawp mai hei traili aw traili rawn dah chho tawh a chuan hei an lo hi hei kan la thla lawk dawn a ni traili an dah tawh tah khan engzah nge an lawh tawh reng tih te an tomato hi eh hmuh ve hrim hrim atan hian. Eh ka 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 it a aw ka nau chiah feh bawk a chu chu kan dinhmun a nia hei khu rawn phur chho ut ut mai a umm a chak a nia khu tikhawn a tray hnihin a phur a eh chak deng deng khawp mai deng deng mai a bawng li bawm nga bawm ruk eh an bawm ruk loh nan hian tomato chu hei. Ni ta a ni he la sen la sen tha deuh deuh hle mai a an lo chu he enge chau em teng zang nge lawh sa thiar tur ila neih sawmhnih ka zu en thin ange aw rawn chhuk vat rawh aw hei hei hi Helai hi a eng an lo a puam an lo lo nge ni eee la rah hnem khawp mai hei an tomato chu la bawng lutuk khu helai thla zawk zawng nen tin umm khulai khuan lo char char bawk a umm hei an tomato hi pui deng deng ania deng deng mai a eee bawn a bawn rapthlak lutuk a hei saw oi oi oi. Turu lutuk thu e engzah nge in lawh tawh a khitah tray li tray ruk tray se tray tray kaw tray sawm hei zawng hi mi e tray sawm an lo tawh a e an lo hnem dawn deng deng khawp mai helai bar zat ve leh saw lai bar thla saw e piah chiah bar hi la lo lo bawk a ni maw hei hi hemi bar hi hei hei hi la lo lo bawk a sen tha chei chuai. Hei ei awm lutuk hei hei khai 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 a bun lutuk hei hetah ka nau chiah sang te kan tia ni hi hei lo mek bawk e ka thin a nuam em nuam ve reng nuam e a bei nasa khawp mai melh melh a a ve khat tomato lo na ni ni hi lo thiam ange maw hei khawi maw a va tui hnai ve ei tur i hawn teuh dawn em hei tomato hi e zep loh chuan a tui hnai turu lutuk a e a enkawl dan hriat a chak awm khawp mai khawi sawm chuan kan kawm ang a enkawl dan vel lo hre chak in awm chuan aw hei a bon lutuk a bon lutuk hei ham ha bon khawp mai tray a vai hian tun tray sawm an lo tawh a tray sawm paruk vel chuan lawh ka ring an lo phang em aw tha khawp mai e hei an rawn an rawn chhung zel mai a hei tawiawm tu te zel a te khu tikhuan khi tah khi ka nau in ka nau in a rawn khai thla bawk a e e e a tin a hmang lian lutuk a duh aiin a lian tlat phei chu a lawh nan aw hei e deng deng mai a kan lawm thin khawp mai aw hetiang eh kan sawi duh chu kan rilru hi hlim a ni contract contract nuai za hmuh te nen kan hlim dahin ang reng tih kha an lo hre sak lo aw kan hlim lutuk a ni. Hei hi tomato ngah tur zel a nia hei hi zel a hei tomato ngah dawn khawp mai a ni pawh hi kumin ah chuan chapo lo a tuna bur khai rawn sawi kha ka support tap kan like contractor ho ina nuaih za chuang an hlawh aiin kan tomato tuna mi kan han hralh tur. Quintal nga lek an hralh turah pawh kan lawm zawk hle a ni. Kan lawm. Kan hlim em em mai a ni. Kan lawm em em e. Kan bing em em a ni ringawt mai a ni. Kan lawmna hian vana tawng hial lo maw le ka ti. Enge hela nang i ngaih dan. Kan hlim a lawm i. Hei. Ding deng mai a. Mawi an tomato pawh mawi khawp mai. Sen. A mawi dawn lo i ti te mawi khawp mai. Hei le chhur bura chhura aw pu chhura phur leh dawn e aw le aw hei le hei le luai luai mai a Miai nan at man an chawi seng lo a mi fing an fin aw miai nan at man an ei seng lo mi fing in an fin man an chawi seng lo an tia lo lak ve rawh le kan put chho pui veng pakhat hi chhur buran mawng le ra i rang ball tho aw le hei Dan ti leh aw khitah khian an dah chho dawn a ni kha kha ih aw kan khaw an thur a ni lo khaw dang an thur chi kan lak luh a ni kha aw aw aw. Aw tikhian khi ka hma khi tikhian a kal a kal chho a nih khi rit lak ah chuanin khi aina pate na ina rit lak ah chu ka tluk der lo mai a mak tak a ni mihring hi chakna mual mual hi kan nei a han inchei la chu min hneh der lo anga mahsela rit lak ah chuan ka khan thei der lo mai a thil mak ve tak chu ni rit lak a chak chi hi an awm a a sum hmuhna a nih phei chuan cho a hre lo. Hi train hnih hi chu rit ve deuh a nia kg sawmli sawmnga dawn anih ka ring a tuna phurh hi a chhan chu an dah khat a hnih hnih aiin a tam dawn a a la zo veh vawh khawp mai hei khi thui a nia khi khi lai a zawng tha awmna bul khi nia tho val lian hei hei an sawh thing pawh tha ani hi aw unaupa hi englo a head load lakna hi ani hi hahthlak deuh thin a ka thaw lian mai dawn hei zawng tung tung mai a kal chut chut mai. I sawh thing pawh a that lo ang chuan that ve tho hi ve a. Aw a tuar tlat khi pathum ten a peng ve tawh a nih khi a then chu maw an khur dur dur mai. Aw tiang hna kan thawk tak tak hi chu a ta chu eizawn nan a tlak loh. Mahse ti hian sum kan han hmung a, kan lo awm ve leng a. A thawh lai chuan eizawn nan a tlak lo a. Aw. Thai han hralh chiah hian eizawn nan a tlak leh thin a. Aw. Chu mai mai chu kun thawh chu aw. A thawh lai hi chuan eizawn nan a tlak lo. Aw hei a tawng pawh la khur miah lo ni chu. Aw hei kan thleng e he kan thleng kan thleng e he sial lutuk tomato hi hei engzang nge ni ta tikhan pasarih pahnih pali paruk par pakua aw tei kua a ni em he va lawm awm deng deng ve. Chho rin a chho em lo. Nichina kan sawi tak ang khan kut hnathawh hi eizawn nana tlak em tih lai kha han chhan that leh kha ka duh a. A thawh lai chuan eizawn nana tlak lo. Mahse rah lo chhuah tia hralh che chuan eizawn na tling. Eizawn na tling. Ei tur min pe dawn. Eizawn na tling lo. An buhfai man tur te a nih ve hi. Aw ei zawn la tling lo. Hi tak hi ruat a. Aw khi sawhthing a kap a ni khian. Tomato hi kei hi kum naupang te atanga hna thawk hi ka nia. Aw. Kum sawm vel hi kut hna thawkin ka awm tawh a. Aw. He buh hmun hemi lo pui chi he lo pui a he lo. Sawmfang hmun. Aw, ching hian tiang hang ka awm a, dinhmun hi kang mawh khawp mai a. Mar chu hei tomato hi kum li ching leh ta. Eizawn na hi chu eizawn nan chuan hman tlak ka ti ve deuh hlek a. Tomato chin hi maw? Hei kan nupa in kan thawk a, a kung hi sangkhat zanga sangkhat za sarih sanghnih hi kan chin dan tlangpui a nia. Nuaih hi chu a hming hi chuan kan la ve deuh ziah mai a. Eizawn nan ta chuan a tha ve khawp mai midang khan an lo ti ve duh. Aw saw laia a piah a bike sen saw a tomato chin atanga lei a ni aw. Saw saw aw a lei ve ngat. Aw saw kan nei pha ngai lo a ni. Aw nung hlei thei lo a running chawp ngai. Ka huanah hian ser te ka dah a. Aw tomato te ka ti leh zel a nih chuan private a thlawhna neih ka tum a ni. Aw la thawk vut vut mai ang. Aw saw lai saw saw ruat te te ser huan a ni. Saw lai saw tha khawp mai ni sawnin kum khatah nuaih sarih te tawh an lak kha nuaih sarih te e bukna bukna rawn thleng tlat thei. Uluk deuhin tomato hralh tu te vawiinah a kg zat te kan inziak dawn a ni. Pawisa kan sem leh ang turin hei hi a ziahna a ni. Hei hi tomato ina balance kan nei ve a ni. Hei hi hei net a kan chah a nia. Kan chah lai khan chang ngaiin kan leiin ka hria hei. A tha khawp mai ti hian kan han dang a leiah ti hian he ti hian kan han dang a chuan tomato tray kha chungah khan kan dah tawp mai dawn a ni. Chuan hei hetah hian hei a kg zah lo lan na hei kan han on chhin anga a lang phang em aw. Lang phang e lang lutuk a va li hniai in awm a tunah. Ti hian a dik lo a a kg hi la dik chiah lo a chuvangin hei helaiah a hmeh tur zawk a on na piah awm a a hmeh tur zawkah hian set zauh mai tur ni khan tah khan che miah loin balance hi kan han dang a a la dik lo a a dik hma chu a la dik lo mi helaiah hian kan hmet zel mai dawn a ni. Kg hnih la kal a ni maw? Kg khat a la kal. A dik lo a. Aw ti khan a dik chiah. Aw. Aw hei hi a tha khawp mai. Kg za zet hei hian a buk thei a ni. Aw e a tha deng deng khawp mai e. Aw kan lawm e. Ai pu Dawnga ni hi fel khawp a kan hruaitu ni a ni hi. Vawiinah pawh buaipui dawn a a rawn ti lang zel tur ah ngai ang aw. Aw hetah thianpa siam a aw hei thianpa puiin a lo pui bawk a ani hi hei tomato hi enkawl thiam ber ka ni e tia khawhaiah chuan hei kha kha ni mai a tomato hi hei a phawk phaw hraw khawp mai a hrah pawh mawi a bial mawi tur aw bawih a misek aw misek tomato sek tomato ei tha mu maw tomato sek maw a tomato re thei lo tomato hausa aw Tomato nei nung. Aw. Mihringah pawh nei nung chu kan mum tal hi. Aw nang buai ang zah ngei lo. Ah, hei chu ka lo lo. I nge awmzia. Ka lo lo. Ha, in ten awm ze zu hlawm a lem a. Thil hi a nihna tak hi sawi thin rawh u. Hei tomato hi tlem lai pawh rawn tih lan tawh kha tha khawp mai. A lui pawh lo teuh turah ngai ang nakinah kan rawn tih lan leh hunah chiang aw lawh zat chu. Aw tian kan thlawh hma kha ka thleng chho leh tawh hei kan nu pawn lo lo zo der tawh mai a hei put phei tur a awm a aw hei kan pu phei leh dawn a ni an pu phei leh lawk ang e hei thlam kha a nia he hei kan nun a lo hru fai tawh a nih hi. E buaithlak em thlah loh maw kan chhung leh meng aw aw e khu ta pawh khu ṭhei khat a lo awm a nih khu hei kan hru zo a e hei tui hnai khawp mai ṭhei khat ṭhei hnih ṭhei thum ṭhei ṭanga ṭhei ruk ṭhei ṭhei riat ṭhei sawm aw ṭhei sawm chu kan lo ve a ni aw. Hei a lo awm khawp mai lo ve nual e aw hei le kan tomato eh lo ho kha aw saw lamah eh kan thiar phei dawn ni aw sawtah ai kan thiar phei dawn ni eh. Dam mana va awm thin ve. Tikhan an thiar khawp a. Aw. Eh. An thiar zo ta e aw. Hei tunah load turin ka in buah buah chah mek a khulai khu khu motor a awm a hei hei hi siambawi a ani ani hi aw hei helai mi hi bilhpui a te pawh kan tia hei a tomato nia i lo en thin ang mawi nek mai hei khawhai tomato aw sial deng deng khawp mai a lian deng deng khang kha chu paruk kg khat ani vel ang a ai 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 ai. Apple hei heng te pawh hi tam khawp mai hei ruah rawn sur tum a tin kan load anga chuan kg ah sawmriat in kan hralh dawn a ni aw. Awle hei veng kan tomato chu tiang kan load anga e sawtah ser chhip lamah aw kan aw eu ding ding a aw hei ten kan kan load anga chuanin e kan thawn phei vawn vawn dawn a ni hei e mawi ser sawr khawp mai tunah pawh la eng tha khawp mai. Hei ziak awm e. Hei hi i ta kha. Aw. Awm lo. Lo class leh lawk. Aw. Ka thawmhnaw a keimah chiah min rawn nei ta. Aw ghost a te an la awm. Ghost a kha bawm nga ti tawh. Yes. Ah. Bawm za vel ang chu. Hei phei chu hei hi chung lama awm atan ka ti ka tawh hei chhe deuh a bawm kha. Ya a sum hai lai chho kha a lei an lo ve deuh chuan. Ku hruai te te pawh hman hmang ta ka han tlan haw a. Khaw chhung lamah heng Kami hi chu leng dawn a leng chu. A tir atang an rem dan in a zir lo va. Ai hei ai chang chu chi lo. Ti chung pawh hian hrui pai e. Udawng han phone chin teh urin te pawh kha maw an nu dah lawk dawn mai che a rawn phei leh dawn a chung ho chu phone in rawn tlan thla piar piar lawk che a ruah sur hma hian. Tian bawm hunah tray za vel eh kan lo a ni aw kinah kan lo leh hunah kan rawn ti zel ang eh sial deng dawng khawp mai lian lian tha hlawm khawp mai saw sial tak a ni tawh deng deng a. Tray sawmkua bawr vel a ni vaiin a lawmawm khawp mai.